Teimi tom le Jim Medway te chu Colorado a anin tonga an voi khat in hmuna tang chuan anin ngai na ngal hle a rei tak po anin zui ma chuan in nei hia lan du ta a rei lo te hnuwa chuan Teimi chu arai ti an hreta a Teimi chu a phur hle a alo suang tu a thin pasal neya fa te nei chu alo thleng dik don ta ni in anga ya hunte akal hret nu chuan Teimi chuan fanudu om tak le hrisel tak mai seidi chu a hring ta a ma se an hlim don chawemo an ti lain an nu pa in kara chuan buaina neuh neuh an nei tran ta a chung hun lai tang chuan Jima chuan zu in a ching chho tana rum khat chu ei tur zorna dor pakhata chuan customer pakhat nen in sualin Jima chuan a rek boka chuta tang chuan Jima chu buaina chaw chhuah ching angin an ngai ta a a thian te soidan chuan an nu pa in kar po a chhele zuala anin hauna sa thei hle ni in an soi anu pui Teimi po chu kutte a thlak na sa thei hle ni in an soi bok chumi hnuwa chuan Jim chu zungol vei te en kol na hmuna om tura ti ani a chumi hmuna tang chuan in en tir tur le na thok tura a chhuwa chu phal sak ani a ni tinin anu puin vatlo in na thok turin a hruai chuak thina tlai lama a thla le zia bok ma se tu kha chu Teimi chu aron lang ta reng lowa a hnuwa chuan Jima chuan police lambe popin anu pui aron lan lo thu a hrila Jima po chu enge thleng ti hreturin anin lama chuan a ho ve ngala kongka chu aloin kal thap mai kongka chu tlo chhia in 911 chu a kol ngala thil thlen dan engkim a hmu dan chu a soi ngal zunga a fanu chu naute then boma trap chungin a hmu thu le anu pui chu khuma ruak vekin a hmu thu a soya alan dana tang chuan anu pui chu a thi arin thu le a taksa po a duk vek thu te a vo vek thu te chu a soi zung boka police te chu an lo thleng ngal thuaya chaukalama chuan tuma anom lowa khuma chuan Teimi chu alo muwa ma se a taksa om dana tang chuan a thi hnuwa a taksa chu siam rem ni in an ngaya a fanu po chu amunna bo ma chuan alo om boka medical examiner chuan Teimi tha ani ma in Teimi chuan ama tha tum tu chu alo beilet vena sa hle ti aruanga zirchiana tang chuan a hre theya investigator lam chuan Teimi tha ani chan chu an hre thiam lo hlea pong sual ani lowa tual that tu hian a tha chan tu romang engma an hre thiam lo ma se tual that tu chuan Teimi chu a hriat chian hmel hlea chu tiang ani hnuwa chuan Jima chu rin hlel kai ber ani ta Teimi thian te soidan chuan kha tual tha na thlen hma ni som thuma khan Teimi chu an hmu a amit chu aduka a ngong vela te chuan kut thlak na hnu madang mu tur a om thuan soi boka chuti lai vel chuan Jima om pui Rudy chuan investigator hne na Jima tha ani arin thu alo soi ve boka thu an han zo chuan Jima chuan anu pui chu a hmangai thu le chu tiang thil rap thlak chu anu pui chunga ati du lo tur thu a soi ve a autopsy rizala landan chuan tual tha na chu zandar ko atanga jingdar ko inkar vela thleng ni inalan thu an soya investigator lam chuan Jima chu an han chui ta zela a omna center atanga a chua hun le ho hun dar kar te chu an han en kual zunga Teimi thi zan chuan Jima chu dar ko le minute somli pathuma a omna center a chuan a in report chau ti an hreta a omna center le a in inkar chu minute som panga kal chau ani bok Jima chu an ina tanga a omna center a le ma chuan anu pui tha nan hun adu toka hun thol anei theidon ti an hria ma se investigator lam chuan fin fianan hmu miau lo awangin tual that tu ani ti an nem nge thei chuang lo ma se Teimi chuan a pasal Jim chu a hlo thu le kuta thlak na sat thin thu chu a diary a alo ziak kiau mai le chu a diary a zia top lam tha ani don hnaya phei chuan a hlo le zual thu te then adu thu te a ziak lang hiala investigator terin dan chuan Jim hian Teimi chu a tha hnuwa a taksa chu puanin a hrufai le veka a taksa te chu midang thangin alan tir ani an ring bok
tual that tu chuan teimi chu pawng sual anga lan tir tum ma se medical examiner chuan pawng sual ani lo ti alo fin fia ve boka an ruma a bol hlo bo ma chuan investigator te chuan il te an hmuwa chu zirchian turin forensic mit hiam te hnena an thon ta a chuta DNA le jima DNA chu alo in mil chia ma se investigator lamin jima an han zo fia chuan jima chuan anupui boral mazan chia chuan an ina akal thu le anupui nen chuan thil engemaw an ti thu chu olsam takin a soita a in soi fel le thei tamai boka teimi munna khum chuan hanzir chiang le ta a samzai pakhat an hmu a tin teimi kutin kara chuan mihring vun le thisen hmu ani boka an hanzir chianga ma se manrua le khol an nei that tok lo wangin engma an hre chuak thei ta chuang lo kumthum hnuwa chuan police te chuan police station atanga mail khata hla a chuan call poimo tak an dong le ta a aron call tu meiche pakhat chuan tu emo a hriat ngai lo chuan a pawng sual thu aron soita a soi zel dan chuan amu a tho chia chu a ina tu emo chemkeng a hmu thu le a hmaya tuama wanga ama a hriat lo thu a soi le a misual chuan bengcheng lo tur le a au chuak ani chuan a tha ngal tur thu a soi ti a soi boka reini chuan misual che danero chu alo chin chia veka a pawng sual zo hnuwa in bual fai turin atira chumi hnuwa misual chuan a che na hnu ma zong zong chu ati fai le vek thu a soi boka chutia soita ga chuan investigator lam chuan teimi khoi tu nen chuan thumun ani an ring ta a reini chu thu an hanzo chiang zela reini chuan ama hre chiang tu ani arin thu a soya a chan chu api chu jing dar nga a chua thin thu le api chu hlana misual chu lo lut ni in a soipok reini taksa tang chuan apong sual tu DNA chu an hre thei ta a ma se Colorado khua a tu DNA nen ma chuan in mil pakhat ma an mutatlat lo investigator lam chu an lu hai hle a mason na engma an nei hle thei lo a hnu rei fe a chuan DNA mil chu an mu chuak ta hlol maya chu DNA chu kum somli pariat mi rudia nupui neya fa po pani nei to jimanena sentara omdun thin ngei mai kha alo ni a ma se rudi chu an man thei ta tlat lo mai reini chuan investigator hna chuan rudi chu a in bula a kal thin thu le a hmu thin thu a soi le ta a police lam chuan kar ni chung reini te ina chuan an chang ta a rudi chu manan tum ru hle ma se chumi tumpo chuan an man le thei ta chuang lowa a hnu kumso ma chuan rudi chu an man thei ta chawani ti chuan teimi khuma samzai te akutina vunthem le thisen te chu rudia DNA nen chuan alo in mil ta chia maya ma se police lam chuan rudia in puan na ngei chu hriat anin bei sei tlata ti chuan rudi chu an handop tranta a rudi chuan a hma a jima an ina a holaya sentara alo kir le tur a chhuah hnu chuan an kongka akik thu le teimi chuan rang taka aron hon thu a soya khumlama nor phein chuti lai chuan teimi chuan asama ake thu a soya a ham thu a soi tel boka rudi chuan rek betin second rei lo te chunga are hlum tak thu te jima akal zo chawa wanga jima ti angalan tir atum thu te teimi thom hno te chu a hli sak vek thu te a soya a hnu ma zong zong uluk taka a then fai le vek thu a soi boka reini po chu chutiang chi chuan apong sual hnuwa a hnu ma ti fai na kalsan tak thu a soi le bok chung zong zong a soi hnu chuan kot chuan thiam lo chan tirin pawng sual le tual tha thu buai siam sakin kum somsari pahnih chung zel tang turin a chung thu a rel sakta ani